ni tin iswanen ngai thlatu zong te chi bai vek ule tukina chuan ipoimo na shero ti thu kan ngai thla ho don ani amasa in pathian thu thiang hlim ilo ngai thlang u rombung riat chang som pathum ti sadana in om chuan in thingei turani ama ero chu taksathil ti te thlarawa in ti hlum thin chuan in nungang timai hian chandam na chu kan tan buat sayani chuti mek lain timai hian swalin min la be rengin min nei let atum reng thau bokani kanti tel hau lavin chandam na lalpan kan ta na buat saya chu chandam na chu kan chan vo nge ani ti kan hriat theinan ama vekin min hi pin ama vekin chu chan vo changtua chuan min siamani chu chan vo chu kan ta kan ni na aloni ta a ma se khovela kan la om miau sia wangin chol lawa min be tu swal dau chu kan langai tlat si ani hi pathin lunga swal kan ni na chu ke ni hli kian rual ani lawa wangin ama ngei chuan kan swal ti boral na churon thokin ama lama chuan mi fel mi thar ni na min pe a Krista a chuan kan swal te chu thai bau aloni ta ama ero chu keima ni lama ero chu swal chuan min la chen chil reng mai si a chu wangin in thla da man reng kan ni lo kan in sumle kan ti that viau po om ze nei lo kha Krista awangin om ze neya che the na nun pek kan lo ni ta a diabola chu do dal ra u ti chuan atlan bo sanang che u ti in Krista chak na manga do the na min lo pe ve ta kan chak na manga kan ti thei lo kha lalpa a chuan kan lo ti ve thei ta chak na swal local thin te hi lalpan aron ne hun ngak ngot lavin kemanin kan do atul ta zo kani taksa thil ti te hi tharawin aron ti hlum zelang lo ngak ra u ti in minzir tir lawa tharawa lo ti hlum turin min du zo kani tharau chak na mang tur chu ke ni kan ni zo kani huan sam nan chempek kan ni to a chu chem chu mang ve turin min du ani kan do dal chuan diabola po in min tlan bau san tur thu min shila min ron do dal sak don ni lavin a do dal sareng to awangin lo do dal vera u min ti ani lalpa nei tu in ti si chak lo via pa in ngai reng turani lo a chak lo lam kha chu kan nun na atana min puan sak lo lam zok ani si a kan nun atana min puan sak Krista zok hi mang chuak ngam khopin lalpa a in ti huaila diabola le ana tho chu do dalin taksathil ti te thlarawa ti hlum tura kan chet ve a hunta diabola hi idau dal lawni chuan azwam ngotang che taksathil ti te thlarawin aron ti hlum saksel don che anga ingai ani chuan itol thlufawang chuwangin inun nei Krista kha swal ne nan daudal nan mangro le iti tur tila lalpan ati tur amai ngai lo kan ti tur kan ti lo wang hian mel ma mun kan kian na sa hle ti shiat reng turani lalpa che na tur kong lo sial hi kan na aloni ngai thatu zong zong te lalpan mal som vek cheuro se amen ngai na fangin kaloma mangai fangin thorim